chỉ bay u chuyện đâu ấy thiếu bay mỏ lúc tục Bible thu when I hianin soi tur cái này à chú thu bùi cho nên xét thiểm na thế này à chú chân chân tham mà thay gì bung sầu bờ trang sầu pasari mang hianin kan soi trần đô này hey ta hianin hết ta trong hian kan share trần nga bung sầu trang sầu pathum na trong hian cái Bible hi common language version lelin thar ania in Bible mi nen khachuna thu ai nang lutuk lo mai thei chân chân tham mà thay gì bung sầu paruk trang sầu pathum na trong kan share nghe isuan Philippa Kaisari bial alo thlen chuan mi ten mihring fapa hi tunge ani anti ti in zirtir te chu azota anni chuan then khatin baptistu johana ani anti a then khatin Eliza anti a then khatin Jeremiah emo zol nei tu emo anti a ti in acha anchanga ani chuan an hnena ani nangnin tunge niami hriat ati a Simon Peter chuan achanga Krista pathian nung fapa chu ini e ati a Isun hnena Simon Barjona ini lo e mishringin a hrilo che a kapa vana mi in a hriat tir che ani zo ke helai thu hi poi mo lut tuka helai a hriat tir ati hi a tong bul lama chuan ti le khang lang tre ni la apocalypse ati a apocalypse engani apocalypse chu thil in khu mu theilo hon na mo entirnan helai hian thil kan da kan akhu ain khu engeni kan hrelo kan an honga he hi ni hi kan ti khami khatiang khani reveal te pon tia uncover te pon tia reveal va mu chuak mo puang ti na ni he bi tuma hian hei mi dang kha chuan I suan mu dang kha an mi hring mi tina awa mu dan na tangkan an lo chang ani mi na an soi dan na tangte an lo changa ma se peter ero chuan pathian na a hriat tir na atangin pathian tharau khovel tanga pathian ron in puan na a hriat na atangin pathian in Isua aron mu dan atangin peter khan Isua ni na soi ni chu hriat thiam na pathian atanga ron hril fia na hriat thiam na dik tak chu ni ta chu mi hring ta hian changira pathian hian min du em ani Daniel bung som ni pariat Daniel bung nia te chang som hi pariata te samza za pathum chang saria te hemi chung chang hi ni adu chuan in lo enjui theyanga ani na taka chuan he nun hi pathian thuril hailan na ani lalpa hianin engeni amma hreve turi min duwa ke ni chu min hrechiang em kan samzai thleng poina hria min hrechiang lu tuka ammak lu tuka asang emani ti thu hialpo bible a le hla ate po kan nei chutiang ang che son pathian hian mi hring hian amma hi hreveila a thil thlir dan angin thil thlir thiamila min duwa ama point of view atanga thil thlir thiam tur min duwa ke ni chuan kan ti sa atanga kan lo thlir dan in pathian hi kan engeni pathian hi kan mu thina amar chu pathian ro chu a thil thlir dan atanga ama ril trom pui chunga thil thlir turin min du ani Korinthon khat bung ni chang som na hi kan chiar nge chung chu kan hne na pathian tharawin aron puang ta a chum bung deuh hleka ma sena kina kan sia thale thawanga chung chu kan hne na pathian tharawin aron puang ta ti ani helai thuwa hianin pathian ina a hriat tirna mo mi hringna an hriat thein lo pathian ina aron hriat tirna peteran Isua ni na diktak aron soi chat thei chan pathian in pon na ama lo thleng khami kha pathian kan duna hian kan chan adu em ani hei khovel zirna chuan saptongin the sun rises from the east and sets in the west antitani ni chu kho chaka tagin lo choka kho thlanga tla thin chu khovel atanga kan thlir thiam dan ani amaro chu rocket mangin mo hanin kap chuak taira space a khi da khovel pon da khovel chung da hanin kap taira ni hi a chuakin lo talo hrim ani ni hi voi khat ma a chuakin atlangai lo khovel zo khen tin alo vir hual ta khovel nga kan thlir dan chu heta tian khovel oma he lama tangin ti hian ni ron chu he tin atlale
chu khovel atanga kan thil thlir dan ani mar chu thil ni a dik tak ta kan thlir chuan kha lo dik lo ni ti kan hre theya chuan in kan soi fia dam po lo dang lam don ta ni kan hre thiam in karing chu tingang thil thlir thiam dan chu pathian in kan nuna min pek adu po chu ania e pathian hian ama kalphung anei pathian hian i ama kalphung aneya pathian hian du dan aneya chumi thlir thiama ama thlir dan ama ril trom pui hriat thiam na nen ama kong zok wa zo i thlir thiam na nena ama hi zui turin min du ani ama thil buat sai te alo ruat te chang tur ta na min du te thlir thiama e mu thiama hre thiam turin min du a petera ang bok khan mi chuan an thil mu te i khovel mi na an lo soi be chanin i su khan soya petera ro chon pathian tharau thing limin amma hriat tir na aron reveal aron puan pathian mishing ti sa ina angai tu chuat phak lo pathian ina aron pek mangin i su haron soi ni chu tak chu korinthon khat bung ni chang ko mitam mu ngai lo benga hriat ngai lo mishing ril rual lut ngai lo ama mangai tu te ta na pathian ina buat sai chu ti om chu pathian in kanun na ronda adu chu ani ta ni chu ti anga thil kan thlir thiam chuan kan nun a ha da manga rong bol na po ni pathian thanem ngai na le pathian thil thlir na tang zo kan thlir chuan i rong bol na hlo tling lo mai anga ti hlo na te ring tu na po ni fek ani chu pathian thil thlir dan pathian in ama zokina angai tu na ke mani hen ronda adu ani ama ro chu korinthon khat bung ni chang som pali tang hian kan share lenga ti sami chuan pathian tharau lam thil eng ma alom lo atang chuan a thak mai ni tharau chawa hriat the ani awangin a hre thei lo ron ti mak mai ni chu apoi mo kan nuna hian pathian chuan churil ru chu ke mani hian da ila churil ru chu lo nei vela ama thil thlir dan hian thil thlir thiam la min duwa ti chuan ke chu ka du lo de mai chu mihring chu fam kim lo kan hian fam kim thei lo wa ti soi lo tur ani fam kim atan min tlana fam kim tur min ko chu lam chu kan hoi zo ka chu lam chu kan pan zo kan fam kim mo ti chu kan in hri lom ama chu in hri lo tur fam kim thei kan ni lo chu wang chuan he thil hi chu wang chuan chu thil chu ti lo tur fam kima min siam theina tur aman menon tlan to a ti chuan a thil thlir dan anga kan thlir thiam theina turin fing taka om ti chai ni kalna tur kong ka en ti rang che kamita en rang chung che in rem ka ruat sak zelang che ama in puan zok chu kan na hian ron da adu ni chumi zero thil kan thlir thiam to chuan pathian ril ro anga thil kan lo thlir thiama pathian thil thlir dan anga thil kan thlir thiam to chuan kan nun hian kan ti thelo anga kan ngai kan ni velo turang kan ngai thil chi sang kan lo ni thenga kan lo ti thenga ti chuan pathian kan lo thlir dan po dikanga ama tharau lama mit del thil mu tha thelo thil mu zung thiam lo thil hriat thiam na nei lo kha pathian tharau thiang lim hriat thiam na petu tu zok ta na kong kan lo hon chuan chunun chu kan lo nei thei do nei chunun polana nei peterana nei i suan nuna i suwa chungchang avasoi fia thiam na pathian tharau thiang limina aron pe ka chu kan nuna kan nei atan pathian hian adu ani ti chuanin chu tiang tur chuan enge kan ti chuan pathian point of view pathian thil thlir da na thil thlir thiam thei tur chu abula om kan ti tu hi atlem lu tu abula om pathian hian ati tura ada chu min chhun kha akong min hriat tir athil thlir da na thil thlir thiam tura min zirtir ani daniel anga te po khan soi daniel han bung nia khan ami te hena thuruk te apuang thrin ani sama te po mun sang kan mu pathian thil thlir da na thil thlir thiama pathian thil hriat ang hre thiam ve thei tur hian pathian chon chu tiang din huna chu min da thai to ni chu azonin kan zonga kan buai puyang ti chon kan lo thlir thiam veang chu lo hriala nei tumin lo beila be i du ai ni be re lo wang pathian tharau thiang ni min ron chung ka chenga chumi hriat thiam chu i nei mayang lalpan ma som chero se